BS Korhring YouTube channel kalawlom lut le acha ole Pasaltha thon thu chhiar chhun zom leng o KHUANU FAHRIN Pasaltha chhuanvawra bung11na Ziaktu Armand CCK Thim khopui atangin kanlal ropui bertur ifapa zathanga malsom turin le shingmi te zinga lal ropui bertur le doi thiam mingthang tak lani turin malsom turin kalokal ani atita a chuver lal sang hle chuanin engtin mo a hanti huwa a hriat lo wang nilovin chutia Peter mak danglam tak main malsom tuma aron panwang main rin tur nge rin lo tur ti chu a in khap phuai ani thiang zolal sang hle hi lian sang pui te nu fa kho atanga nu chuak tu kha ani a fapa ane ve tak china chhuanvawra chu nakin loka a puitling huna lal atan mi pui te chuanin an thlang don ti a hriat lok sa awangin a fapa zathang atan nok atlin don awangin lalnu lian sang pui chu uirea puin khua atang chuanin alo hnot chuaka tha tumin an laron zui ani kha ma se KHUANU FAHRIN chhuanvawra chu chutia tha mai thei chu alo ni lo Pasaltha dar khuma mangin chan chuain an oma chuwangin tun din mun an lo thleng ta ani kha lal hrang hle hi misual ani bik lawa lal ro rel thiam tak mai hi ani rewa ma se ro pui du na hi chu hringmi chuk chauh kong atan nok lian ber ani fo zong ani hi lal hrang hle chuanin ani kapi kafapa hi mal lo som ta la enge itan tangkaina omang tin ngai ngam lo chia chung chuanin a han zota Peter zang kakki chuanin lalpa ifapa hi keile keima ni angtana lal ro pui ber ani dona helai hmuna mal ron som tur hian Thihna ko tlang tak meu meu karon dak chuak asin ma se kalalpa tan chuanin chungzong thil ho tham tak mai ania ma se doi thiam thil ti theina ro pui em mai kum khua a ming dai to lo na tur karon keng asin atia chu thu chuanin lal sang hle chu a hne hle mai a hmangai em afapa tan engpo ti ain huam na tur chu lal ro pui tak alani theidon ti a han hria chu lom kher mai lal sang hle chuanin ani chuan kapi mal chu han som ta che a han ti a Peter chu in siam remin naute classic paltlang to or mel thatak le chumbat mai chu doi thiam Peter zang kaki ma chuanin an ron da a chu nau sen chu anui vera Peter chuanin doi hla chu a han cham ta wang maya thli chu ron tho vukin chu nau sen chu a ron eng ta phuta lal sang hle chuanin midang mu ve adu lo awangin ama le zang kaki chi chuanin chu thil chu an hmuwa chu vele khopui chu ron ri durin lirte chu a nging ta a khiang zol khuwa chu zanlai ang mai chuanin a thim ta khupa lal in chu naute zathanga mit chu arun chhun enga chimbuk le chingpirinu te chu an ron hram kawa zanlam ram sathom te chu anna sakher mai hia unen anin chhon kwal reng maya chu Peter zang kaki chuanin ole la ro pui ber I lo lu theinan kathian thiang hlim to e ti in akun chala ti chuan
khua chu ronin thlak dang lam lein chu pitari chu a hnuai lam atang chuanin mei khu ang chuanin a zam ral riai a hun ka nei rei to lo lal sang hlei ka ti tur ka zo to a iti ve tur a om he nau sen hi tharuk atlin na chia in khopia pangeng ngoa ron hruaila chuta si pakhat thiang em mai hi alo omang chuta chuan mei che thiang lim pakhat ron hruai tel la ifapa chu dila chuan I bual don nia abak zong chu ti tur hriat tirin I omang chu hun chu zathanga classic tumruk aman na a chia thabial zan lai ani tur ani chuti chuan a thil ti theina chuanin aron chen chil to anga lal ro pui ber ani thei to ang chuti chuan ka thil soi hi adik zia I hriat theinan thim thil ti theina chuanin a pui zel che anga nat reng I nei lawang tumain anti na che in anti hlum thei mi alawang che ido apiang te chu I hne zelang atia chu vele lal sang le chuanin chuti tin aka aron ang zuawa chu pitar chu boruaka atham ral tamhana chuti lai mek chuanin bungtlang kholama chuanin sai thani chuanin apa hnena thuthup deuh chung chuanin Pasaltha dar khuman a hril ang chuanin thu chu a hril ta vek maya chuti chuan Pasaltha dar khumale lian sang puite in nei that mangtur chuanin a khopum chuanin an phur ta hle maya chhuanvawra ve thung chu sai thani hianin a hau deuh tlat awang chuanin anu bula po hianin a om man meu to lov ani una chuanin classic voini paltlang ve toin a in tinau pang ve to khop mai chhuanvawra hi lal sang hleya u nau pa Pasaltha khiang zol lal ni bok van hnuai thanga fapa niin lal sang hleya fapa zathanga ai hianin classic tum khatin apal tlang masa a lian sang pui le Pasaltha dar khu mate chu por tlak thla thabial zana in nei thatna mangtur chuanin lal chuanin thuthlukna alo siama asial pachal atal tur thu a soitel boka Pasaltha dar khu ma chuanin atlangwal thlanan sa alaka ngai reng lo sairam chua turin thu chu arota an khua atanga zanni kalvela sai rual nu an mu thu pathloi deng khu ma thu soi a hriat wang ani pathloi deng khu ma hi tongmo tak nin dot reng a soi ngai lova ani te mewin amu ati chuanin a soi war don lo ti chu Pasaltha dar khu ma chuanin a hre chiang ema khuang choi tha amang zo le to a samul pha tha aron de et to a Pasaltha dar khu ma poin sadot aron angin sairam chua chu atum ta a valupa lian khaya le an khobon chak sat vunga rol thar hoisen bungale athiampa burate chu somin Pasaltha dar khuma bula ram chua chu an lo chak ngang mai ti chuan atuk chu in ruam han nan an hmanga atuk le a chuan sairam chuak tur chuanin an tumta a Pasaltha dar khuma po chuanin an lalpa hnena an sairam chua tur thu chu a hril ta a lalpa po chu alo phur ve ngang mai ti chuan sairam chuak tura serle sang ti ngai ang an ti zo to hnu chuanin kot chhuah lama in nga khom tura an ti na lampan chuanin an kal ta hloma ti chuan sat vung le valupa khaya te chuanin an ram chhuah to dan dot oi om lo deuh chu soin kong an ti toy kher mai ni ni thazat an kal hnu chuan sai kong pathloi denga soina hmun chu an thleng ta dera ti chuan an ria na tur hmun rem chu zongin sain
eng emopala aron ching chiat lo na tur luite atanga hlavak lo mun remzet maya chuan buk chu an sata a ni chu liam fel to in kol chu asen put to a bunga le a thian pa chuanin kan han thlir thlai chuak lo nge an tia chuti lai chuanin buk chu an zar zo to a Pasaltha dar khu mate chuanin an pia luite lam pen na tur chu an siam meka bunga le a thiam pa chu reivak lo an thang hnu chuan vahrik khai zanin bura chu aron langa a hmela chuan alom hle ani ti chu a hriat ngang mai bura chuanin Pasaltha zanina kan chome atan hianin a ei tlak ngam angem a han ti a Pasaltha dar khu ma chuanin a han chan ma chuan sat vunga chuanin inwa charang kherve hoi kalo puang a tui don lutuk a lo ti a bura chuanin han the thlavatin e khaya chemuang kanin ti viawasin ti pa chuanin a han nui ver vera Pasaltha dar khu ma chuanin kha bura nangma per thlak em ni a han ti chuan bura chuanin a nilove ma se ka mu masakania a han ti nia ya bunga chuanin kan bura hianin vashikhi ka kok thei topang tin a kok tangar ngara kaning dawin ka han per khalta alomale ti in anui ve vurvura bura chuanin lo per lo la chuanin a anung chungin kan hon turania a han tia bura hi doi thiam chu ani lo ma se a thil ti ma hianin cham phut lo le soi phot lo hianin apel thei reng reng lo maya chu wang chuan akal pui ta chuanin ngaya an nei to a chu wangin bungtlang doi thiam bura tin minglem an peta hialani walu pa chuanin chu bura doi thiam sa kan me don ani mo a han ti a bura chuanin cham lo ila chuanin kan bunga hianin a per thatop theina a han ti a chang phei chuanin ama thu soi ngei po hi ama hianin a oi lo hial zok thin ani ti chuan an vashik chu po in an cho chum rum el ul nen chuan puar takin an eita a ti chuan meilum te chu chepin ti chuan wal upa ngai zong anei lai chan chin te chu soin an ngai thlalhoma tumain oi lo ma seng ngai thak lo bik ni chu an du der lo mai kil khata chuan bunga po chu zalo dawin alo then ve maya ti chuan mutna te chu han siamin rei lo te a chuanin an mut ta hloma Pasaltha dar khu ma chu zanlaya chuanin aron har zok maya tun ma a rim lo hriat to rim chu a hrele ta a apia deuh loka chuanin si ai chu alo dinga a hmel hi chu a tha chiang ani si ai chuanin Pasaltha dar khu thil poimo deuh mai hril tur che kaneya alo ti a ole tikhan bung som pakhat na chu kan lo chhiar zo le ta e ngai thatu te in chunga kalom em ani ole ka video te min lo like saka min lo comment sak turin le min lo subscribe sak fek turin ka ngen tak meu chawani e ole rem chang ma sabera bung som panhina chhun som le turin kalo kir le donia niman nuam mangtha mutui vek ule